Ole, clear tu le ngai thatu zong zong te, chibai le vek kule. Tun tum chu ZPM lam hansel velo kango. ZPM party worker mun rang rang a te hi, ka beise yang inni lo top mai. Kha chen MNF le Congress in min shuaya, kan ne hlei hlui ni kha. Chuta Zoram siam thadu party kan in ṭiah. ZPM lo piangin kalphung thar nen Zoram siam thatan tuma. Politics lama in mangai lo kei ngei po ZPM a kaluta ni kha. Ma se hei an han sarkar meu chuan unit level ate, block level ate an buai nuai maya. Unit a phei chuan hruai tu in thlang hlei the lokhopin an buai ani. Chu ba ka party mi le sa indu sangna kan ti ve don lo ti te kha kan hria. Ma se hei engthil te nge thleng hriat tur avatam ta em. MNF le Congress ang bok an ni don emoni lo thlir ze langu 05 chibai le vekule mani khan puke vanal vena MP Rajya Sabha MNF General Headquarters Office a athusoi rat lanjinga thalai te chu inram tan ral handoro u heta omvereng tur in niloti thua soi chu ka support thu karonaw chopui to kha ni ya ama ero chu tun hnai loka an party office a athusoi ero support har sa ka ti puvena chuan so thing chungchanga athusoi na a tun ma zong kha chuan China tangin so thing India in matric ton engemaw zat kan cholut ti ka hria central lama kan ho tu te hne na ti top turin ka nge na tuna chuan la to vek lo ma se claim te chau lak lu ani to a he hi ka soi chu ani ka ti ve tlat atia India ram state tam taka tangin so thing atlom ka hello Mizoram a so thing man atlak niam na chan hi ZPM sarkar wangvekani aron ti khol khol mai kha chu thlasik mu mang so yang mai in a fia lo lai zong zong soi fia vek anga ka ngai Mizoram a so thing man hi tlak niam chang ani ya aman san chang ani ti ani thin chutia kan MP berin India rama so thing man atla niam lo ati si chuan a ai ona state thlai thar man taka hralna tur chu ron ngai tua se thang chu mole awmna party an sarkar lo wanga ngai tha ani phei chuan ram amhangai lo top ti na ni yang so thing man atla hiam lo ani chuan kan ayo MP chuan a hralna tur aron ngai to MT kan lo ngai chang nga le Ellen ralte pu editor du hun huna hanaw chona tur Zoram Mipui Au Aw i han bua sai hi chu avati chi telul em o ye MNF le Congress so hian rore lai thil ti ngot soi sel lo hian rore lai ZPM policy ai tha hi chiam chuak sela Mipui chu min hip le duak mai turania tuna an kho sakdan hi chu thitur chal chang che tin an che ta ni berina lang ruling soi chiat ringota a tha jok the chua tur an hrengang lo ani chuan an ral trep zong ani hi mole pu editor engei ngai ve dan le neutral liana ZPM sarkar hi soi sel thin ma se sarkar na an chel hnuwa an na tho to te hi apui rep em kanram than mo bok eiruk na laka tanga an la filim ringot po hi ma son na ro pui tak chu awani chiang em aizol pa pu editor chibaile he channel hlu le hlok thlak tak kalo ngai thlak atanga karil ruwa thu om ka han soi ve tiang te khin ruwa lo thil te khin hi mihring ril ru hruai koina hman ro hriam takani Mipui Au Aw zariat somsari pahni na a David Silo thuiron siar chua khan ama David Silo khan scholarship lama kuvaro the thangna thatak mai kha soihnomin number 4 te zu te le kuvaro te kha aron te khin nin kalongai tha heng zu le rui hlo dam doi man to hnu te hi lo hral chua le thu hla chuan kuvaro ne na te khin chi ni in ka hre ve ho lo mai
smuggling an ni na dan po hran dai ani ti kan hriat theuh kha tik te sarep te le rotwai te hi chu aman tu te chuan hal ral lovin lo thalma se a poina reng reng ka hre ve lo tlat peka chu mi pi a hral na sum chu mi har sa te tran puina ne mo a man ani phei chuan lo hal khuk vut vuta mei va pa lo chan tir ngota in hral chua chu tha jok ke zong thil hlu le poisa tam tham tak hal ral hi ka support theilo rui hlo ero hral chua chi ani lo chu mai ani lo heng rotwai le sarep te hi a leituin chiat pha na na mang lovin choi tuinan vitamin atan an mangang chu thil poi lo takani tin tik po ni se a lo lei chong tu te chuan sum de chuana le furniture atan an mang ngei tura ngai ta bokila kan ngai thelu tu kom love chu ti chuan heng ho te hi man an ni po in lo lilama lo thal chwa le mai chu apoi lova hal rala da troi mai ai chuan thil thatak ani jok ti hi do tani lo khotam tak wai me in an hum hal sanghaman rutu te mana an choi tir ba ka an sanghaman ruk de po paidar mai lova khral suma chan tira wai me sum boma an khung hi ka hrefowa tha ka tin ka support hle ani chu tiang bokin kuvaro de ral ngai ngoi chu thala suma chan tira asum chu sarkar revenue dalwa sarkarin ram development atan le ram mipui te ta na tangka ya aman chuan chu aya de ral na tha chu aw mol love hetia ka soi hian Mizoram chunga kuba ching tu te ma khwa ka ngai to lo ti na ni lo kuvaro smuggling in antan har san na thena ni po in a hral na sum chu sarkarin kuba ching tu te chom dol nan po atu langin mang tangkai theise a thale zualin arinom chu ti lain zu le dam doi te ro hi chu hral chua chi ani lo hral chua ani chuan a lo lei chong tu te tan hlok na ya chiat na chau a thlen zel don ti hi tuma hril hran kan ngai lo thil te khin lo tur kan te khin thina wang hian a lom kan pathian thu hril dan te ain persan fura rin na kalpui dan po kan thiam lo zo a ko hran po hrang kan tama kal sual hiala ngai khop rin na tam tak alo pian thin ni te khin tur thlan thu a hian phim khura tul viawani tlangau pa thingtlang pu editor chibai thami le tunlai chu police kut phor le phor lo kar hi awa lo hla ve o ti hian ngai to na lo lua le thin kuvaro man run pui lai khan an kut phor tlata om ho police te kha an khongai thak hle mai dananga diktaka na tho du pi maria I champhai dc po kha sarkar kalta te khan akut an phwar mai ni lovin chuan lam siamin an son chuk ani kha adik tak chuan MNF sarkar khan dan hremi an niemo police emo sarkar na thokemo an thurwal pui theilo kha chu an kutan phuar mia mai ni kan thalai rui thei thila wanga thi an tamna chan po kha heng rui hlo zuar te hi an zalian rutlat atin ani ber tuna chuan sarkar tak ZPM an loading chuaka dan ken ko tu ten dan an ken ko na thu nei na zau zok pe in an man ruwa thlengin an han thuam chak deuh dewa rui hlo zuar ho tu pa kan thalai tam tak hrai hlum to tu chu man chu alo ni ta hei hian kalphung thar sarkar tha kan nei ta tia tilang hun an kal dewanga he tiang police te kut phwar hi phel zel ani chuan drugs dealer dang po man an la ni ngei na rinom opposition leader sherchi pa an party VC te han tlo chuan ZPM party chu anin ngei lowa an mani chung an buai to ti in do chiang em mai in thingtlang mi puite bum tomin a han soi beka ko hranu pa ram mi puite ma a do soi chiang ber ani ome politics platform hi do soina tlange mo ati ni berina lang tunlai eptulam hruai tu te wak chuak reng chuan ZPM beina thu hi an chak chuak reng maya achan ni beralang chu ZPM sarkar hian chak vutvuta kal chuang si lo hian
mipui te ham that tur lam zonga ke apen zel wang hi ani ber mai ep tu lamero thingtlang mipui te ti khongai thlak bel le tum hian an man lela chumi omzia chu Mizoram khopui deuh dewa supporter an nga to lo wang hi ani ber mai patling mi rel le soi chetura wak kho hi Zoram mipui te hian inhol mia tongu athu hrimhrima tuna sarkar na fungchel tu te hi naupang tiin han soi chiata ne so viau anan tum ngo thina an tluk lo zia hi central lam zukdor ko nga hian congress le MNF hroi tu te hian in chho en angai in tluk lo han riau mai ni na hriatlat engpo ni se tuna sarkar mek hian pathian lalram thlentir hi an thupui ber ani miawa wang hian lalpan malsom zel ngei ro se ti hi ka tong trai na ni kolnia Aizawl South angai nom mia thine ole khati zong kha tun tumata na kan ngai thlak thei chu alo ni le ta a thu tho tu te zong chung alom thu kan soye thu ron thowar sau turin kan in ngen le lom ani e